kholaya thutlem pakata chuan nu fa te chu thudunin an pahnih chuan an hlimdun hle a fapa hi Roberto ni in anu hi tarmita ani Roberto hi mundanga sumdona wangin azin dona anu hna chuan thi an pe in nu he thi hi itan liu lewa kalani a ti hian ilo or char charanga keipon hei thi kania in ang che kan nei dona ni chu ti hian ipual liu lewa thil ka lei sak ma sak ber che nia ke hianin he thi in ang kan nei hi kalo ro ve wang keipon nang pon nu lo ro ve wang che o ti in anu hne na chuan an chuya anu po chu alom le a ka fapa ichunga hian kalom lu tukani ka ro ve wang ilo ho huna po he thi hi kalo la or reng don ani tin iwakal na po tluang taka isum don na po iti thei ngei ka be se nia ka fapa tluang technical donia ka ngai ngotang che ti im afapa Roberto kutsu an fopa Roberto po chuan nu keipon ka ngai ngotang che ti im an nu fa chuan an in kwa Roberto po chu mun nataka sum don na wang chuan azin ta anu tamita chuan Roberto chu angai venin angai tu thin hle asum don na ain dai lo hlau wangin a in te hiel chu tralin ama chu kholaya chuan a kho sata hielani Roberto lo lele nu chuanin anu chan chin chu a hreta hau lawa sum don na dang han khoin anu chu a zong reng thin bok ni khat chu ati thin dan pa ngain tarmita chu kholaya chuan oma chang e tum lai tak chuan mai tu hmena chang e tu chu aron po thlak sak hloka tarmita chu a auna sa hle mai chu ti lai chuan na pia chuan nula pahni isita le mila chuan an lo mu ve renga isita chuanin kapi sa ṭanpui ngai ni so an tia chu ti lai chuanin misual pa le tarmita chu an lo in pot dun na sa hle a to lai le chu lak sakatumani hotel thok mila chuanin a thian nu isita hne na chuan he tiang ti man kan ni lo kan ha thona kalkal ngai kha ti in motora chuan alu san ta deya tarmita chuanin ṭanpui tu zongin a awel roya chu ti lai chuanin isita chuan sana chu an ena atlai don toin a hraboksi tarmita chu ṭanpui ngei tha ti boksi chu ti lai tak chuanin nisual pa chuanin tarmita to lai lir chu apo san sakta tarmita chuanin misual pa chu a aw zui lom loma isita chu ron tan phein tarmita bula chuan a ron thleng wata kapi khapa khana lak sak ringot che ni mo hey misual pa ngatinge pitar ta khati khani lak sak ringota ti in an aw zuya isita chuan tarmita chu han boi pui chin zomin ina em kapi an tia tarmita chuan ke chu engma kanalo Mahse kha ka man ro ka tulai ler kha min lak sakani kha kan nei lo chuanin ka tan e zonna abowani le mai khang mang khanin thil te ka zuar ve thina Mahse kha pa khan min lak sak dei ni engtinge ko omta kang boi an tia isita chuanin apoi hle mai kapi karon chan man lo che ni kha a hrim hrimin chung te nei lo mi i nei chuan ka phone sakang che i chung te number e hria em ti in isita chuanin tamita hne na chuan an zota chumi pa chuan a phone chu an meta tarmita chuanin boi chung te ka nei lo hrim hrim keima chawin ka khosa ni in po ka nei lova kholaya ka riak mai mai thina lom a chang chon to lai li ra khan ka riak thina Mahse kha ka to lai li la kha pa khan ala dei boksi engtin nge ka omta kang ti po ka threlawani hi kamang ang e mai an tia isita chuanin a khongai hle kapi lungai ma ta che ti in atlai hlau takin sana chu an en le kapi ke hi na thoka nia ka kalangai boksi engtinge ka tiang o an tia chu ti lai chuan motor chunga chuan a thian nu chuan sana chu alo en ve seka an tlai don tak ngel an hria driver hne na chuanin driver hei tuna dar ko ri don to kan tlai pal hlawange kan na kan thowei khana turan nu boxi kan pute min hau palang tan dei mai ro an tia driver chuanin ani chuni thian nu so kola alo kalanga kan kal the ni mai lom kan kalsan ringot chuan diknang an tia mila chuanin ani chuanin so pitara boipui so ke ni tlai ai chuanin ama saron tlai se helaya tlai hlau takin ka thutowa a hrave kalom ti in kong khar chu a khar ta deya isita po chon kong khara khar chu aron hua an lampan chuan aron tlana Mahse mila chuanin alo bye bye zui motor chu a kal ta deya isita chu a hrila hai jok hle mai
chutia an chu na tur motor kaliam nuwa chuanin tarmita lam chu aron pan le a tarmita bula chuan kapi tuna chuan kha motor min kal san to a ke hi ke ma chu ka ni ve thawa kan ina ilo mei donam niang an tia tarmita chuanin ani tak chu ke ma awangin itlaya poi ka ti hle mai nangin remiti chuanin I ina chu kan hial love an tia isita chuan ani chuanin kan ina ilo omanga ke chu na thokin ka kal lenga in lo hak tu tha takini mei don alom Mahse ka soyang khan ke chu na thoka ka kal chua sia ngai dona ina chuan kom tur po ilo nei lo mai thei Mahse kalo ho huna kanin kom thei thawa ke po ka khu har thin nu tuka I chuan ka ko har chu aji don alom an tia tarmita chu alom hle mai boi nula fel tak zong ni hi he tiang hian tu ma ka chungan la chengai hleinem an tia isita chuan lo ko ron ni chuanin I ho phodang ti in an in ji ho ta a isita te in chu thleng to in kong khar chu isita chuan an honga an lu vele chuan isita chuan hei hi ka in chu nia a zaw wak lawa Mahse kan pahnih chuanin kan leng tok hrim hrimang an tia a hnuwa chuan thut thlenga chuanin an han thuduna tarmita chuanin katan chuan he in hi a hlu tu ka sin boi a hrim hrimin I ming po min la hrilawa ka ming po ka la hril lo chia ka ming chu tarmita ni e an tia isita chuanin ni e ka ming chu isita ni a he ina hianin in thla hrung lo la ka thokin tuna po ka kal chuanga ya ini lo nga kanga tlaya ka lo hole mai dona lom khoya ma min lo kal chua san lo la in min lo nga sakla katan na thatta ke thokani mai ei tur tui tak tak karon honanga kan pahnin helai ina hianin kan kho sanga ke chuanin kanu ti pon ko ko mai thei che ni ka fanu ti pon min ko mala ke pon poi ka tilawania a chan chumo nu le pa ka nei to lawa nu tia ko tur hi ka nei to lawani chuwang chuanin he ina tang hian min chua san lo la ka du ni he ini lo thleng ta sa sa a kan pahnia khosak reng hi ka duania an tia tarmita po chu an nui suka kalom hle mai in nuam takani tun ma chuanin ke po in nuam taka ka ko savesin Mahse engmo wangin kan in chu ka tira langai ta si ka fa pa kha ka ngai theilu tuk ka fa pa omna chin hi tuna hian ka hrelawani Mahse ka fa pa chuan mo a kalbo ma min jin san ma chuanin thi min pe a min leiseka nu hei hi or reng chati in ani chuan min leisaka sin ti in nui sen chung chuan a fa pa thi leisak chu an phela hei thimoi takani hi hei hi he tiang che he ka fa pa pon ania ka fa pa kalbo nuwa min du sak tu ka ton vai khat nai ni chuwang chuan he thi hi itan hianin pek che ka du ni he thi hi ka fa pa chuan or rengang che ti a Mahse ka fa pa chu a omna chin tu na ka hre to lawani helai hmuna lo hong te po ka ring thina Mahse ka muto ngai lo reng reng atan ka thei top ka chua poisa te po ka thon thina kan in ne lo ka hral pha Mahse ka fa pa chu enge a chan chin ka hre chun zom lo reng reng ani ama khop mai ti in an chan chin tlang pui chu tarmita chuan isita chu an thrila isita po chuanin a lo khongai vel hle mai thi chu an ena thrimoi tak zong ani hi ifa pa chuan a kal don chuan a hmangai hle che ti chu hriat chi a enga tinge tuna taka a thla thlam che niang o ka hre thiam theilawani an tia tarmita chuan min thla thlam po ni lo mai the ni ani chuan zon po min zong ru reng mai theya kan in kha ka hral dei boksia Mahse mo kanun hi a hlim veng veng ani ka fa patan ka thei top ka chua thei kha kalom tak zet zet ani ka fa pa en kol puitlin theilo kha ka hlau berani a tuna chuanin a puitling to mai theya Mahse a chan chin chu hriat le ka chak thin khop mai chuwang chuanin kalo thita ni pon he thi hi nangin nei la ka tia a chan chu mo he khovela ke chu ka dam rei to don lo ka fa pa kha chu no pangte tlangwa la la ni a nang nulai la ni bok in mu hun po in la nei mai theya chu thu chu isita chuan lo dialin chu tiang chu ni theilawang a chan chu mo ifa pa in du sak taka le che ni a ke in kalo or dei cha chu thil ti chi ni lo hrim hrimang ti khan or la idam chung zong I oranga tin he khovel lo chua san ta ni pon ke hian I thi kha chu kalo vong nung reng mai don alom an tia tarmita chuanin chu tiang lam zongin ingai tua Mahse kan ngai to dan in ang lo tlat he ina hian min om tirani chuan kholai ka chua e ka zon fa ka ngai to don si lawa nula fel takini ti ka hri ani
nang chu khola ya kal chuak zinga ka fa pa nen po in lo in tong nol mai thea he tiang thi hi alo or ve nge yang tin mo nangin I ora mu pon kei anu hi min ra chuak hrim hrimang an tia chu tianga a soya wang chuan isita chuan lo pom ve in thi or rem tak chuan an in do pheya tarmita chuan in han or tirin kha in nal lutuk kei ain in me dei zokalom I moi lutuk ania ti in an fak vela isita po chuan in han in anin thi loket chu an ena nui sang chung hian kanu ti in ka ko meng cho tuna chuan in ka kal chu photangai ani na thoka ka kalangaya kan puten katlaya wangin minlo hau palang ina hian lo omro o ti in athu na tang chuan athawa kongkhar chu hongin pona chuan achuak ta nga la chuti lai chuan isitai te thona hotela chuanin an manager chu alo vei kual theu theuwa a thok tu te rong kal har chu ati hle mai chuti lai tak chuanin isitai thian nu mila chu aron thleng ve che a sar karon thleng har ti em apoi ka tilutuk ti in hoi hom tak chuanin an pia Nelson chuanin ni e iron thleng har ka ti khop mai an tia mila chuan apoi ka tilutuk kan tlai ka hlau lu tuka ka thian nu po ka rong kal san te ania ti in nui sangin an changa Nelson chuan khati chung khanin I thian nui rong kal san mo helaya kan pu lo then man vei chuanin apoi ngotang nang ni hi thok turin kala chuwa ke min ring box sia chu wang chuanin tuna tang chuan in tlai to turani lawang tuna hotel kan ran tran chaw ni sia he tian on tlai nga chuanin thil dikan ni hleinem tun hnuwa chuan thleng to su se o an tia mila chuanin ngaidam te han dil non le in an chunga thil thlen dan zong zong an local dona boina an to dan te chu pa Nelson ne na chuan an thil zung zunga Nelson po chuan ngun deuh lo ngai thla in ani tak chu tuna chung ka thiam hri photang chu Mahse nang nen hianin kan tho du na ngai ni thil poimo tak ti du na ngai a chu kan pu hriat lewa kan ti du na ngai ni chu min tiam them an ti a mila po chuanin ani chuanin ka tiam theya che an tia Nelson chuanin ani chun pona kan chualo ka ngai ti in pona chuan an in ji chuak ta a hotel pon mun fal de wan thlen chuanin mila chuan Nelson hena chuan enge ni min hril du chu an tia Roberto chuan aban chu han vuanin athil ruwa manna zong zong hotel chu an ran thar chu ani wanga atana ser om thei ang chu seratan adu thu te chu an hrila Mahse mila chuan atir chuan apom lo mel hle mai chu tiang chu ani thei donim ni ke hianin itan ka thoka ngamo enge ka serve tu chu an tia Nelson chuan arwa manna hrang chu mila hna chuan an hril dap dapa mila po chuanin lorem ti in an pahnih chuan an in chibaya chuti lai chuan isita po chuanin hotel su aron pan lokloka hotel bul an thlen chuanin hotel bula chuan motor lokalin an pu ber chu anga tiriawa kongkan ngai bok nen chulai hmuna chuan dingin motor chu athlera motor chu kongsira chuan han dingin motor chunga tang chuan anei tupa Roberto chu aran chuak ta zan zana Roberto chuanin lekha rong keng chuakin banga chuanin thalak hi atara chu thalak ata zon hu vele chuanin motor lama chuan le im motor chunga chuan chuangin atan le tamaya chutia motor atan vele chuanin isita chuanin kong chu han cross watin chu lekhata chu ava en chianga lekhataran en chiang chu tarmita nge khan ni in a hreta tlat mai makpo ati hle zoka a omna chin hrile ko mu thei hna poisa pek po a in tiam thu a in ziak nge ani ama hriat to leka phun chuakin tarmitai chu kan pu nu mo te in kalmai chu antuma chutia kalatum nai tak chuan a hnunga tang chuan anon ko thuta lekha chu han thle phrasok sokin a hnung ake korkonga chuanin a zep tha thana han le hoin alampan chuanin Nelson le athianu mila chu anon kala Nelson chuanin helai hmuna iron kal le mo itlai ro pui sia enge omzia ani khatna tangin iron tlai ngalania a omzia ka thiam theilawani kan pu pa lo thleng to mai theya engtin nge chhun lam ka siamang ke ni hei kan buai te reng nen I thianu hian I chan chin zong zong miron thil veka nang chuanin I hnai ngai pui mo lawa khalaya khanin midang I lo buai pui vel mai nia an tia isita chuanin kati pal leo ani
khá cả pi kha ṭanpui ngay à chu wang chuan ka ṭanpui à an ni motor kha min tan san te alom an ti a nia son chuanin ka hri alom mila hian engkim min hril to ni Mahse kan hna hi a poimo ber tur ani a nang chuanin ngai poimo lo turi ngai poimo masa zawk ani he tiang thil hi tu hnuah chuan a thleng to tur ani lo ania o hei i thian nu po a ron tlai lowa nang chui ron tlai nia lokoro mila ti tur kan nei kha ti in mila lam chu an ena chumi hnu chuanin an pahnih chuanin an kal ta nga la adin na ngai renga chuan isita chu ngoi ringin an dinga an kal liam na lam chu an ena chumi hnu chuan hotel lam chu apan ta naka hotel a thlen hnu rei fe a chuanin Nelson le mila chuanin engen ti don ti chu a hre chak tata an pahnih chuanin en thlak chu atum ta a an pahnih chetna lama pianga chuan a rukin a zui ve zela an ni pahnih chuan an ron hmuang ti chu a hlau hle boka Mahse zui ruk chu atum tral reng tho a hnuah chuan an luhna lam chu an thek dek deka an luna a thil hmu chuanin a thina thawng hle mai chu thil a hmu dan zong zong chu an pu hna chuan hril atum ta a phone chu han le kangin chu room atang chuanin a chuak ta ngala chu ti lai chuan phone mangin an pu chu aron kal phei ve chi bok kong khara tanga ron chuak chi ani wang chuan in mulo chuan an in su ngala Roberto chuan a le ka ken lai chu a thlawa a phone ken lai chu isita chuan la keng reng chung chuan an pu le ka thlau chu an char saka chuti lai chuan a phone dial chu ala in dial renga wang chuan Roberto chuanin I phone ka ke mani lo mo hei ka phone a ri reng ania ti in a phone chu an ena chu vele chuanin iseta chuan phone chu da thla in engma soina chang hrelo chuan Roberto chu a en reng rengot Roberto chuanin nga tinge ivan ham hai melve enge omzia tuna khan miron phone tuma ang boxia tin thalak le ka mele mu tang khan enga mo I mela khan hlau thon mele mo a umtan ka ria enge omzia ti im anzota isita chuanin ni e enga mo chu hriat ka nei ni kan han in muthut kha ka ham hai dewalom le kapu he thalaka itar ngei hi inu chu ni em he thalaki en cheng mate ke chuanin he nu hi ka hmuto ania ti in thalak chu an en tir le a Roberto chuan thalak chu han lak thlak sakin he thalaka mi hi kanu ngei ani hi kanu hi khonge omna chin ka hrelawa kanu hi ka zong me kani kanu hi hun rei taka kalbu sana kanu hian min hmangain puisa po min thon na sa sin Mahse hilai mun karon le hian kanu hi ka hmuto lawani kanu hian min boral san nge enge chan chin hi ka hre chhun zom lawa chu wang chuanin ka kalna mun rang ranga a thalak hi ka tara tin ama omna min ko hmu theitan po hei puisa pek hial po ko huamani an ti a isita chuanin ani tak mo inu ni chuanin he inu nge hi ka hmu ani voina ka hmu nia kan ina inu hi omani lo omro ka tia tuna po karon chua sanani chumi hmuna chuan ka hroeng cha chu inu nge chu ning ka hretat ni a mela tang hian anin ang e mai a hming chu tarmita ti in asoyani o antia chu thu Roberton an ria chu makpo ti hle mai kanu chu ani ka van ring lo em ni se chun he tiang lai vela ka hmu fo om sia antia isita chuanin ani ngeilom tarmita chu a intia tuna isoi ang deuh khanin a chan chin chu a soyani ka fapa chuanin minjin bo sana sum don na wangin azin bowa kangai theilu tu ka ti che sin ti chuanin voina kanin mudan chu atolai lir nor kha misualin alo nor san sakin alo la deya chu va pui ka tuma Mahse ka pui man lawani antia Roberto chuan ani tak chumole Mahse kanu ni che chu ring lo maila a hne na chu min hroi theyangem kanu lo ni tak se chuanin puisa hi ka pe em angche ka in tiamang hianin puisa chu pe ka in huamani Mahse nang hian dot min thril vai chuanin ka hun zong I khot lai vek donania voina hian na tam taka nei ni ti in isita hne na chuan an suya isita chuanin dot ka soilo tak ani nge hi ning ka ria local ro ti in akal ta ngala a hnunga chuanin Roberto chuan azui ve ta ngala an pahnih chuan inzui zelin isitai te in chu an tlenga isitai chuan in kongkha chu han hongin tarmita chu an ko vaka Roberto hne na chuanin ngoro kawazonge room lama omaniang an tia room lama chuanin isitai chuan tarmita chu an ko vaka Mahse
tarmita chuan aron chang reng lo a be dong man hial zoka khoya nge mo de le lo chuak reng su ka ti sia he ti ni chuan a dik lo top mai ti im an let le a Roberto ne na chuanin kapu lo chuak mi su ka tia helai hmuna hian ka hroi ho nge yelom enge omje ka thelo tuna min chang thei mi lo a local chuak le aniang an ti a Roberto chuan kut than kuang kwa chung hian helai hmuna dot mangin min bum chu kamo poisa I du wangin helai hmuna hianin ka hmu ti ni soi mai mai ani kha I thu soi hi kawan oilo tak em an ti a isitai chuanin kapu dot ka soi mi lo helai ka in nge ya hianin tarmita inu chu ka hroi hongalom kepon kanu ting ka kawang cheka ting nge a an ti a Roberto chuanin dot suya po oi deuh soi tura lom poisa du wang mai mai a he tianga ka hun te min khora sakle ti in akor chu anjen rakraka poisa chu hanla chuakin an chira kha poisa chu la role he tiang hian ka hun kho tlai to suang che sota khan poisa te chu min dil hle jok turania tuna helai hmuna I ina min throi ngonga ka ti tur zong ka na zong ka ti lo pha ania an ti a isitai chu a thrila hai hle mai Roberto la chon poisa chu la tur chuan a lo tur ve renga la ro ka ti chu kha poisa I du nu lom ni an ti a isita chuanin kapu poisa ka do wanga helai hmuna hroi che ka ni lo tak ani inu tarmita chu helai hmuna nge hian ka hroi hongalom poisa khamin pek lui tum su tin inu po mu mai la helai hmun ka in nge ya po lo la Mahse la poisa chu la ka tum lo hrim ani inu khan angai em chia e chan chin po tlema zong min hrilasin I hne na ka soi hi doi ka soi lo reng ani poisa khamin pek lui tum me su kapu poisa min pek lui tum mala kala lawang an ti a Roberto chon ani tak chu engpo ni sela ka hun khoral to suang chen ti in poisa chu an tlep thra a ai te a chuan akin kong khar chu hongin pona chuan a chuak ta nga la isita chuan hreom ati hle mai chu tinga an pu dor hril anga an lang rengot chu aril rupo an hle a mai chu hupin a trap tlok tarmita ming chu an lam le thul aril runa le zaklu tuk chu trap chuakin ti hi chuanin hotela po ka kalngam to donem ni kan pu in dot suya tikhanin min ngai ta nia engtin nge ko omta kang o ti in an trap chuka chu ti lai chuan an hnunga chuan tarmita chu aron kal chuka isitai trap melan mu chuanin makati hle a hnunga tang chuanin ngoi reng hian a thlira a hnu dewa chuanin ngatinge isita ka fanu itra a an ti a isitai trapo chu abang chiang hle mai mum changin akut chu an da thla a tarmita lam chu an hoiwata chuta tong chuakin kanu tarmitai ni tero khongei kalbo de ya karon zong na sa chelom ifapa ngei hilai hmuna karon hruaya nangi lo boxi lo minti hril hailu tukalom an ti a tarmita chuan apoi ka ti hle mai I lo le vak po ka rin lawa in le avel sulai huan vel so kalo ena chumi chung zok chu niang a karon nang man lo che chu ni chu ka fapa chu ani tak mo ka fapa chu ni chuan keima thiam lo vekani ngatinge kalo kal suale o ka fapa chu ka ngai te reng nen ka fapa nen chuan kan in hmule theyangem ti in isitai hne na chuan an soi le a isitai chuan mu thei te renge tuna po in mureng turin nia local chuak mi su ka ti line I local chuka in nan lo pha ni kha Mahse ifa pa hne na chuanin soile maila a oi don chuang lo helai hmuna karon hroi thei to lawang min ron zui du to lawang an ti a tarmita chuan makpo ti jok hle mai aron kal du to lawang mo ka om ti hriat chen chuan ngatinge local lawanga enge om ziani ka fapa chuan min ngai mi lawami ti in makti mel tak chuanin isita chu an ena isita chuanin ani chuan ngai em angche Mahse a ma in karon hroi ho to a ti dan ka hria office a local vela chu I tan le kan ta na thaberang office a chuan ani chu amang chu baka ti dan tha chu om lo hrim ti in an pahni chuan hotel lampan chuan an kal chuak tun ta a an pahni chuan kal dun zelin hotel chu an thleng ta a hotel a chuan Nelson le Mila chu lo omin Nelson chuanin khui angi kalbo le doka helai hmuna iron tlai to boka kalbo rengngot mai enga tinge khatiang Peter te ron hruai ni kha Peter ka hotel a hian ron thleng donem ni an ti a
isita chuanin ka kalbo ani lo thil tangkai thil tu la kalbo ka ni e kan pu ta na thatak tho ka tu mani hei bak chu kalpo ka kalbo to lo fang an ti a chu ti lai chuanin tarmita chuanin isita buite ka zungang ka te ka zung man mi lo ka zuna chuak hle mai chu baka kan kalna te khan kalu na deuh ber burmaya in phi har lok te po ka du ni hotel a hian in phi hana le in thiana omem le ti in isita hne na chuanin an zota mila chuanin kha imi khul nu chuanin in thira du ni kha Mahse sulai in thiana kha ati bol hlo pal hlawange an tia Nelson po chuanin I kalbo to don lo chuan na that hlo chu ke ni kan lo boi te reng nen helai hmuna mi khwala nei lo mai la ti tur tam tak kan nei ani chu chu hra rengang che kalbo to mi asu kan pu po oma aron kalanga I ming po ron lam le ngei don I kalbo le chuan chun lam siam tur engma kan hrelawania chu wang chuanin ka thu hi oyang che an tia isita chuan ka kalbo to lawang ka ti chu kan pu chu ka hmu le ngei ngai ni ka pu hianin ke hi min hmu ngai bok tuna kabula om hi kapu ta na tangkai takani hi an tia a thu chu a pe hel ve dewa tarmita chu ron tong chuak le in ka zuna chuak lu tu ka ti chu shelo mi sita engtinge ka tiang ka in sum zo don hle nem ka fa pa chu khonge oma ka fa pa chu hmu ka chak to bok si an tia chumi nu chuanin isita chuanin takana ka ti pal tak zetani so lai son bathroom oma so sulai so in zia so ti in bathroom lam chu ako muwa chumi nu chuanin akal tanga la mila le Nelson chuanin isita chu ngai sak chun som lo chuan an panhi chuan an ti du na chu ti lai chuanin isita chuanin an panhi a hre lo chuanin akal san ta te ya an hu fe a chuanin tarmita in thia zo chu an bul chu ron kal le in tarmita chuan khonge isita kha kal de ya khuya ngem nin le ti in a hoi vel roya mila le Nelson lam chu han hoin khoya nge isita kha kal de ile helai hmuna ka fa pa hmuturin miron hruai ni si a ani chu min kalbo san de si a hrim hrimin khonge ka fa pa chu oma an ti a mila chuanin I fa pa mo helai hmuna I fa pa omlo hrim hrimani khonge isitai kalna po ka hrelo I fa pa chu hei Nelson hi ni lo chuanin I fa pa om ang omlo hrim hrim an ti a tarmita chu ron nuin ani mo ani le isita khanin I fa pa omati bok si a isita kha kalbo de boksi ani chuan min ti derani mo ka ti pa lutu ka kalle mai nge ti in akal tangala chutia tarmita kal hnu chuanin Nelson le mila chu an nui var mai Nelson chuanin enge mo hriata isita kha naron hruai ringot le tin engmo tak chu hriani ka ring khanu kha kanpu Roberto nu kha alo ni tak reu wange an tia chuti lai chuanin isitai chu an lampan chuan aron kal phei le meka mila chuan Nelson hna chuan ani son engama chu hriata nei ani an tia Nelson po chuan a che je hi ama khop mai alo te ve sapa an bula chuan isita chu ron thleng phei chop chil ngal main isitai chuanin nangni panhi hianin ke hi min mil lo ti chu ka hria lom in panhi hian engama ti ruk chu in tum ti ka chiang ani in che je zong hi ke hian ka hmu vek lawa Mahse engemaw chu ka hria nia ka chunga hian thil thalo tak ti tum reng suang chu thok ho kan ni na angin ka soi ani chu kan pu hne na hian ka he ko vai chuan a poi ngotang an ti a chu ti lai chon tarmitai kal chuak chu a hrila hai hle a kalna lampang tur ber por hrelo chuan a hoi kuala chu ti lai tak chuanin a fapa Roberto chu phone mang hian aron kal ve mek bok an panhi chuan an han in suwa a phone mang reng chung chuan Roberto chuan ka ti palutuk ti in en po en lo chuanin ngai dam an dila tarmita chuan Roberto kaliam tu chu an enzuya an in sudon khanin khodang lo hoi lai ni wangin a mela mu chiang man big si lawa a fapa o chu anga tir hle mai alu han tuai vut chung chuanin a o kha chu a ang hle mai Mahse a mel ka mu chiang bok si lawa ani kha isitai sei chu ni theyangem o an tia chu min hu chuan akal le tamaya hotel chunga chuan isitai te chu lo omin an pu ber Roberto chu aron kallu jana isitai chuan Roberto hne na chuanin helai hmuna hian inu kha ka ron hruai sin in atangai chuan hnu loka khana ron le lom ti in an pu chu an chan chin chu alo hril nga siama helai hian ka rong kala tuna in thiana omani
nang hian in I oi lawa inu ngei chu ning ka hria ni ani pokhan a hmuchak lutuk chesin chu wang chuan helai hmuna hian karon kal le watani ti in an hril le a Roberto chuan in ngun dewin lo ngai thla a kute chu han par chuak velin ani tak tak mo nang hian dot min thrile vai chuan o an ti a isitai chuan dot ka soi mi lo tak tak ani chu bathroom a so na la omani kawa kowange o lo om reng ro o an ti a Roberto po chuan ani le va ko ta che an ti a isitai po phur takin bathroom chu panin chulaya chuan Roberto chuan alo ngak ta rana isitai chu bathroom a chuan lutin kongkha chu hankikin tarmita chu an kowa Mahse tarmita chuan aron chang reng reng lo kongkha chu hankik non le thinin han ko le Mahsela tarmita chuan aron chang thei si lowa makpo ati jok hle mai kongkha chu anhuwa chuan han hong dek dekim tarmitai chu alo om to mi lo hre om mati hle a an pu chuan aring non le to don box si lo anhuwa chuan han le tin Roberto ne na wa thlen chuanin amak ka ti hle mai dot engma ka hrilo cheni bathroom a in thiar turin akal nge yalom ka zuna chu ka in thiar anga yati a ka ko muwa kawakala kawakowa ka hummi alawani nang hian min ring ram ro helai hmuna nge hian ka ina tangin ka ron hruai ni I hne na hian dot ka soilo hrim hrimania an ti a Roberto chuan Nelson le Mila hne na chuan ani soi hi dikem helai hmuna hian tunge ron hruai an ti a Nelson chuanin ka hrelo reng reng ka pu helai hmuna hian midang an ron kal om reng reng ka hrelo ani ani isitai chau hi ni lo kal ni chu tiang om ang kan hmu mi lo an ti a isitai chuanin chu tia Nelson an dot an soi chu makpo ati jok hle a Nelson la chuanin a hmu lo thu hlir chu lo soin an pu oi tur the ang ber chuanin alo in soi oi om vela abula om Mila po chuanin Nelson tu sei chu alo thlop ti chu a hriat hle mai Nelson chuanin kabula Mila po om renga chu tiang ang inu om ang Peter om ang an rong kal ka hrelo hrim hrimani helai hmun hi kan pahnih hian kan la chu san lo hrim hrim helai hmun a hian kan la om rengalom ani lomi Mila an ti a Mila po chu alo nui ve saka Roberto chuanin an pahnih hian ani engma tu man hmu si lo ani hian an suya pakhat sui a chuan pahnih sei chu ka ring jok don lom ni nang hian nga tinge dot lir min hrila ka hun zong zong hi min ti khotla I tu mami enge omzia inun phung hi ka hra thiam thei lo ani helai hmuna reilo te kan in hrona ti hian nang hian dot voi ni min hril to ania karin theinan che engtin nge kala om leng o engtin nge min bum le don ka hun ti tlai to suang che ti in a kal san ta mak mai hre om po chu isitai chuan a ti hle a an pu chu han enjuin a hnuwa chuanin enga tinge dot in suya ani kham in hmu ve reng ani lom ni ka kal bo jok hlanin a in thiar zo aron chuak ani mo chu po chu nang ni hian in hravekang an ti a Mila chuanin isita iron hruai ania kenin kan lo ngai vin vak na tura om hle nem keni chuan kan hna kan ti a nangin in hnai ti ni ve maya kenin kan lo boi pui na tur kha om lo hrim hrim an ti a chumi hnu chuan engma soilo chuanin isitai chu akal chuak ta ngala pona chuan kal zelin tarmita chu awa muta a tarmita po chu loading ngal vatin tarmita chuan nga tinge isita buite min lo kal san daya an ti a isitai chuanin keipon ka zong na sa chelom karon le lein ka muto lo hrim hrim chelom an ti a tarmita po chuanin keipon ka zung zo kha karon muto lo hrim hrim che anni hne na khan ka zota anni pon min chang thadu lawani an ti a isitai po chuanin anni pahnih khan mo min em a relo te ti hian kan thok howa min em rengot Roberto po chu office a rong kala I omna I zung nia kala ngaya ka hrila karon kalak ka hummi lo che ani chuanin do soya min ngai le to ni kha a hre om ka til tu engting ani hne na chung ka soile ta kang nangi lo chuak le dei boxia ani chuan min ring zo to don lo hrim hrim ani engponi sela ina ho phota ngai ni an ti a tarmita chuanin ani tak chumale anni panhi khanin keipo min lom lo mel rewa iom naka zola in min chang thadu boxi lo pona ka chuak dei ta ni kha ani chuanin ina chuan hole phot mayang ka fa pa ne chuan engtin nge kanin mule theyang o engtin mo tak chuan ma ilak le ngai ni an ti a isitai po chuanin ke hian ti dan kong ka hri to lo ni engpo ni sela
ina chuan Hauh photila ifapa chuanin ala mu chenga nangpon ifapa chu ila mu em engpo ni sila kan Hauh phota ngai donani tuna chuan atlai to boka pathian hnena kan tong tryanga innu fa chuan inla in mu hrimang ke hianin pui dan chopo kala zong zelang antia tarmita po chuanin ka fanu isita nang hian min thla thlam hi ka ring lo reng ani engpo ni sila voi khata thil hi a hlotlin ngal vek theilowa chu kanuna hian voi tam tak katong to ani isoi angkhan I ina Hauh phot chu tha in ka ria ni danga ma nangpon ila lele jok don nia antia isita po chu anui varvara in lampan chuan an kalta a chuti la chuan Roberto rel ru po chu a buai ve hle a isitai chuanin voi ni ngot chu tiangin a hril bok sia a hne na soidan la kha a hriat chen mel bok si a ril ru chu a buai hle a an ha tho tur ang po chu a thok theilo reng ani a hnuwa chuanin a dawhkan chu hankal sanin a pia a file dana bom bula chuan an kala chuata a thil hmu awang chuan a ding chiang hle mai han kunin chuata chuanin pen le thi chu a zu hmu a thi chu han charin an en chianga angai tuna chu akal thui ta hle mai anu ape ngei khan ni in a hria anu chu helai hmuna hian a local tak tak ani chu a ring tatlat mai anhuwa chuan a dawhkana chuan han thu pheile in CCTV check chu a rel rukta a CCTV an en chiang chu anu tarmita le isitai ron lut lai le Nelson le mila ngei chu a hmu chiang theita an en chianga makpo ate jok hle mai an ni khanin an ron kal lawan ti boxi Mahse CCTV a chuan chiang takin a lang boxi he thil hi a thleng tak tak mo ani theilo khami de khan dot min hril mo avan makve kanu ngei chu ning ka hre boxi kanu chu helai kan office a ngei hian aron kal chiang ani kha an ti sapa chumi hnu chuan adang chu an en le a aru ma Nelson le mila lo lut lai te a file bom an hong lai te chu chiang takin CCTV chuan a lo la renga an pahni chuan an buai dun mel hle le ngal an hon nu chuan an pahni nan ti po chu a hmu thei veka Nelson chuanin han met thim ngal vatin he mi te chu ka ru man la lut deuh ania engi hilai hmuna hian an ti le amak hle mai nakina chuan kala chui chu khopang ani chuan thi kha enting nge ningo a umji ka va hrelo ve mila hian thi kha akol nge enge omjian yang ti in a rel ru po chu a buai hle a CCTV chu an en non le thul Mahse CCTV en reng chu tha tilawim anu zon chu phot chu angai zo ka ti a anhuwa chun ve khalle che ti in an en chiang le a an officer rong kal lut isitain aron lu pui chu anu tarmita I ngei chu ni in a hrengeta anhuwa chuanin heti hi ni chuanin ani isitai kha kalo ring sual chiawa ni chu kawa mu le fata ngayan ti in a thutna tang chuan thawin a chuak ta nga la tarmita le isitai hota pokha an thutlenga chuan thu in isitai chuan tarmita hnena chuanin lungai ma ta che helai hmuna I omran to dona helai veng ni to dona kan office kan kalanen ain hlat lo boka ifapa ne chuanin in ton hunpo inla nei emang tuna chuanin ka soi hi a oi theidon hri lawani antia tarmita po chuan ka hre thiam chelom ni e voi ni ngot I hril thon to nia keima thiam lo leu po nia tin ani thiam lo po kha ni tho isita nang hian min pui hnem to khop mai engting nge ke hian ka ru le leng chati hi ka ngai to phak thiam lo ni rulle dan tur che hi ke hian ka hrelawani ti im isitai hne na chuan an suya isitai chuanin ke hian engma ti hlotlin tir cheu ti hlotlin pui cheu kala nei lo hrimani tuna ka du ber chu innu fa hian hlim takin in mule ula lim takin khosa dun le ula ka du berani ke chu engma iti sa ka ngai hleinem in kaneya na kaneya keima le keima kala in chom thei talalom Mahse mo nang chuan chung te soi turila neya ke chuan ka nei to silo ke chuan nu le pa u nau te tak ngial po ka nei lawa nang chuan fa pa ila neya fa pa nen chuan in la in tong le lo mai zo ka ni a I chan hi ka chan ni se ke chuanin ka I tin ka du ngoi zo ka sin ke hi he khovela hianin ka re thei ka riang tak zet ani nang le fa pa in ton huwa phe chuanin ke min kalsana ngai don si a keima chuin ina hian ka khosak le rak angai don ani
ka cha du cha chu mo ka chungai ti thei tur chu ifa pa nen in mu huna po ke hi miron tlole zeu zeu thina ke miron thra suak thin la ka ti ani an ti a chu ti lai chuan an in kong khar chu ron in hong dek dekin Roberto chu aron dak dek deka tarmita chuanin e ka fanu chu tiang angin ngai ma ta che ka fa panen kanin mule huna chuanin nang hi ka fanu angin kalangai char char don chelom tin nang hi en tin nge ka thei ngil theyang che nang hianin ka fa panen kanin mule theinan na sap taken min puya I na tanga tlai po poisa lovin tun theng hian min la puyania in pu ka fa pa po chuan a hau che arin lo pha che ania ka thei ngil ngai don lo reng reng che ni ka tan chuanin ka fanu inia ka ta ni hlulu tukani hele ya hian thisen zompui ni lo maila nang hi ka fanu ini renganga ka fanu tan ka pom che ti na ni chu nang pon nu tan min pom chuan ka fanu tan hian ka pom ngetlat che ni an ti a chutia an ti ti dun nai chuan an ku chu an in von sak dun renga isi tai chu ron tong chuak le im ke pon nu tan ka du tak zet zet che ni ka no pan line ka nu in min thi sana ka pa la in min dam pui re boxi lo tuna chuanin nu tia ko tur ka nei tak tak che ni hi ka lom lu tu kania ente hi thi po ti pa im thi chu an da pa ma se tamita in a thi or tir chu a muta haulo a kor hong chu an en chiang le thul ma se thi reng reng chu a muta haulo ba tamita po chuanin thi chu a ui ve hle ti a reta inga tinge khuya nge ti tla kang le ka fa pai min pe kania I hne na khang ka soi to kha khuya nge omang o ka ro vi wasin le an tia chuti lai chuan kong khar chu Roberto chuan ron hungin thi chu aron lek langwa wa tarmita le isitai chu an lo ding rol thot mai ngoi reng hianin Roberto chu an lo en dun runguta Roberto chuan ni sang chung hian tuna in zon mek thi chu hilai ka ken hi ani lom ni kanu thi kha ke pon kala nei renga sin ka kaldona nang ka pek kale sak che kha ni lom ni tun thleng hian thi chu ila ro ani mo min la ve reng ani mo an ti a tarmita chuan ka fa pa khain tak zet mo nang ka mule che hi ka van lom tak em ni e kha thi kha ke hian ko ro lu tukani ka mule ma chen ka thi mayang ti ka hlawa isitai hi kalo ortira nang hian thi mu chuanin ke min hria chu karin wangani kan nu fa kan mule theinan isitai hian min puina sa sin ma se isitai hi ilo ring boxi lo engtin nge tuna hian iron kale ngot theidan local nai te ka fa pa ti im a fa pa nen chuan an han in pana an ku chu han in von tonin ka fa pa hele ya ka mule che ka ring to ngai lo wasin ma se pathian hne na ka tong try thina pathian in ka tong try na chu tuna atakin na ron sang ta ni hi ka fa pa ilo mel tra hle mai an ti a Roberto po chuanin kanu ke po pathian hne na ka tong try na sa sin pathian in kanin mule theinan isitai hi aron mangani hi an ti a isitai po chu alo ni var var mai tarmitai chuanin ni e isitai hian voitam tak min puyasin ani hian khulai ko om chu phal lovin a ina hian om turin min roi lu tani hi ani hi kathlamuan pui lu to kasin ani hian nang ne na kanin mure theinan hian voitam tak abeya nang pon I oilo manani kha ma se tu na chuan hei atakini mu ta ki isitai hi nula fel takani hi antia chuta Roberto po chuanin adikalom isita ichunga rin na ka ngalo wang khan min ngai da mangche kanu hi ka mule ang ti hi ka ring ngai lawa khatiron suita ka chuanin be seina thar ka neya ti chuanin ka be seina chu he tuna atakin ka muta ni hi ama ka chon dot min thrila mo ka ti manalom antia isitai chuanin khatia min tong khum kha ke pon ka dem reng reng lo che tuna chuan hei inin muta lom antia chumi hnu chuan hotel lampan le chu tha a hria in an pathum chuanin isitai in chu an chua santa a an chuk ta chu Roberto chu kalmasa in an hotel chu thlengin Nelson le Milan he na chuan in tur no thum siam tur chuan atia Nelson le Mila po chuan in tur chu siamin an pu te ne na anin ho turamo antia chuti lai chuanin isitai le tarmita chu an rongkal ta zan zana Nelson chuanin awamak ve so nu boxer on troi lu lenia enge omziani so Peter so enge atana tangkai viau na turle a main khatikhanin arong khroi to boka
ka hre thiam theilo ani an tia mila po chuanin keipon enge omje ka hrelo heti hian a ron hruai rungot ti in an lo thlir dun rengota chuti lai chuan an lampan chuanin an pu Roberto chu ron kalin an bula chuan a ron dinga mila chuanin Roberto chu lo befatin enge omzia so mi te so ti suan a ron kal le ania a omje ka van hrelo ve ti in an pu chu an jota Roberto chuanin ani somo helai hmana ka ron hruai an ni hi helai kan hotela kan khual thaber ani hi an tia mila chu a bang bo le a enge se omje chu sa ka hremi lo ania enge kan khual tha ni na chu an tia Roberto chuan ni e nang ni hian in hrathiam ho lawang helai no ka siam tir na chan chau po kha no pathum hi kanu le isitai le keina kan in turani in lo siam tui bokong chumo an tia mila chuan ani tak chu kan in tura mukatia ani chuan kan kalphot mayange ti in kalmai chu an tuma Mahse isitai chu man mo takin an mazona chuan aron ding chat mai mila chuanin enge omje isita hetia kan kalna tur dal takai ron dina an tia Nelson po chuan keipo hian a omje ka hreloni isitai hian min rmm ringota enge ni omje ni helai hmuna thokho tur kan nia tlang nel tak in po tlang taka thokho tur kan nia Mahse ain hek ang zong lira he tiang ko sakhi ke chun ka hrathiam theilawani ti in an pu Roberto nena chuanin an se Roberto chuanin ke hian hriat thiam lo ka nei bokolom CCTV a ke ena in che je hi ke pon makka ti viawani ka ruma in lo lu dan te kha enge in lo lu chan kha ka hrelawani nakina kala en chiangang tuna chuanin chulam chu soi hun hri love kanu nen hian kanin mu theida tura hianin isitai hi atangkai em ani an tia Nelson chuanin inu ni chun kapu kalom pui hle mai che an tia Roberto chuanin kalome Mahse in che je ai hianin kalom lawani nangdi hi chui viawin ngai achan chumo helaya hianin reilo te chu in la thoka Mahse in che dana hianin engamo chu a om chiang ani chu nakina kan la chui chiangang kati kha nangpo mila ini ve thawani tin Nelson karing chia Mahse karin ang hi ini lo chuan ila hrekhopang o an tia mila chu ron tong chokin kapu ani le iruma chuanin enge kan ti chu kan soirem lawomi iruma chuan thilpui motin kan lut ve bokang chu ilo lakal man si lowa na kan thoka kan na ta na tangkai turin iruma chuan kan lutalom isitai hian min lo he kan mo an tia Roberto chuan anni panni chu an enin isitai hian a hek reng lo chu ke hian CCTV ka ena CCTV chu kala en full lo le ngal en full le la chuan enge in ti chu ala chiang khopang in phathei don lo hrimani a hrimin karuma in lu kha chu tu hran ni sela helai hmuna kanu hi aron kalem ti in nangni kha ka zot lo chewem ni nangni chuan tuma anong kal lo ti in min changa kha thil dikani em an tia Nelson chuanin kha chu kan ti pal tak zetani ani hi inu niang ti rin ngaina kan lo hriat lo wang zo kan ni e an tia Roberto chuanin ani chu kanu po ni lo ma sela helai mun hi hotel ani a mi tu po anong kal thei Mahse nangni chuan in lo be che tu rani lo hi kan na ni tlatalom tun reilo te in tho lai ka mu hianin in na hi in tin lawani in chungchang hi ka ngai tuang min lo vakal san ro an tia chu mi hnu chuanin Nelson le bina chu thinrim mel tak hian an kal ta ngala anni panhing kal hnu chuan Roberto chuanin dokana in tur chu tarmita le isita chu an pete te a chutia apek hnu chuan no chu handom tlangin Roberto chuanin tuna chuanin kan nu fa kanin mulom nan he no hi kan dom tlanganga tuna tang chuanin kanu nen hian kan om hrang to lawanga nangpo isita ka chunga hian i tha kanin mule te nan hianin mi tangkai takini nang hianin ke hi min puina sa ti tuna chuan ka hre chiang ta ama in poisa du wang mai ate kalo pu chia kha kalo ti sual lewani kati pal tak zezetani e imi ngai damna ka nge na ni isita antia chuta han tong chung zomin chulam chu du to kila nakina isitai te nen chuan kan la ti howanga tuna chuan kan nu fa kanin mulom nan he no hi kan dom tlanganga lim takin voin hun chu kan mang turani ang anni panhi kalta chungchang kha chu ke hian kalangai tuanga CCTV footage kala en kwal vek donani ani lom ni kanu anti dan chakha
kala shavek donani ti in no chu an dom tlang ta a tarmita chu ron tong chokin boya tuna chuan dil du che pakhat ka nei hei ni chinai soyang khan isita hi kantan mitang kai takania chu wang chuan ani hi thla thlam tur ani lawang ani hian an chung ko chan chin zong zong min hril to a chan chin hi ka hra chiang ani chu wang chuan mo ke ni hi chung khat kan ni theilawem ni an ti a chutia anu tu soya wang chuan roberto po aloni varvar mai kanu I thu thu ani e I du ang nge chuan thleng ro se an ti a chumi hnu chuan an pathum chuan lim takin anin kwa ho ta a ole khati kha tun tuma karon dale theite aloni le tareng mai clear tu ngai thatu te in mi du sakna kalom thin em em e in zawa in hun man nom le vek ule